Lalpa nen chawlhna tuikamah i chawl dun leh ang aw. Thian duh tak, hrehawm ti tak leh lungngai taka kan nun kan hmanna chhan tam zawk hi mahni kan inkhawngaih vang a ni fo thin. Kan neih tawk lungawipui kan tum lovin kan neih loh kan awt a, kan neih sa hmanga hlim tum lovin kan neih lovah hlimna awm tlatin kan hre thin. Chu chuan nasa takin nun hi a sawp chau thei nia mawle. Mahni inrin tawk lohna te, mahni inkhawngaihna te, rual awhna te, hlauhthawnna te leh thil chhe dang tam tak kan nunah a tuah a, a chhang chak hle thin a nih hi. Tun tum chu rawngbawltu zinga ka ngaihsan em em Rev. Vanlalbela testimony hmang hian Pathianah hahchawl ang u aw. A interview na video clip tawi te ka rawn dah dawn a. A full a en duh tan description ah hian link ka dah e. Thian duh tak, Pu Bela tawngtai dan hi Pathian tan ngaihthlak a nuam awm mange ka ti. Mahni hmasial miah lo tawngtaina ah hian Pathianin lungawina leh thlamuanna a pe tel lo thei lo. Nang pawhin i tawngtai dan te, i dinhmun i thlir dan te, i harsatna atanga i chhuah dan turah te hian thlak danglam ngai i nei ve a ni lo maw? Ka tawngtai sak dawn che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu lungawi lohna chi hrang hrang hmangin Setanan kan thlamuanna te, kan lungawina te, kan hlimna te hi min ruksak a tum a. A tam zawkah chuan a hlawhtling thin. Khawngaih takin neih tawka lungawi thiam turin ngaithla mek tu hi tanpui ang che. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, tun tum chu thufing te bung 15 chang 60 thu hi thu hma tan kan sawi teh ang. A tawi bawk a, kan chhiar hmasa nge. Lalpa ṭihna nena tlem te neih chu tam tak neia buaina tawh ai chuan a ṭha zawk. He Bible chang hi kan tunlai Zoram khawvelah hian kan mamawh tak ni pawhin a lang a. Bible chang pawimawh leh tunlai tak tih te pawhin a sawi theih hial awm e. He Bible changah hian thil pali kan hmu, pakhatna, Lalpa ṭihna, pahnihna, tlemte neih, pathumna, tam tak neih, palina, buaina tawh. He thufing ziaktu hian thil pahnih a buk tawn vel a, a tawpah thutlukna a siam nghal a ni. A hmasa berah chuan tlemte leh tam tak hi bukin a awm hmasa phawt a. Tu pawhin pawisa emaw thil hlu emaw chu tlemte ai chuan tam tak kan duh theuh ang. Chuvangin heti tawp hi chuan thlan tur a chiang sa a. Tumahin tlem te hi an thlan ngawt na chhan tur a awm lo. Mahse, he tlem te leh tam tak hian ken tel a nei a, chu chu he thil pahnih buk laia a chem fawng vuantu zawk chu a ni. Tlem te chu thlan awm loh zawk viau mahse, Lalpa ṭihna a keng tel tlat a, tam tak erawh hi chu thlanawm zawk viau mah se, buaina a keng tel thung. Ṭhian duh tak, hei hi kan dam chhunga kan duhthlan tur awm chhun chu a ni mai. Lalpa ṭih nge buaina tawh? Tawngkam dangin heti hian kan sawi teh ang, Isua nge buaina? A tak takah chuan hei chiah hi duhthlan tur leh buk tawn tur awm chu a ni. Thian duh tak, hausak chakna in mi tam tak chu min hruai bo mek a ni. Lan hausak te, lan changkan te kan chak a. Chu chuan awhna tha lovah min hruai lut mek a ni. Mahse, Isua tel ve remchan lohna a tam tak lak luh hian Buaina bak a thlen dawn lo tih hi hma khawsang atanga vawiin thlenga thudik la ni ngar ngar chu a ni. Isua kan nei a, Pathian kan ṭih hian engkim kan nei tih hi i hre nawn leh ang u. Engkim siamtu lama kan ṭan hian engkim hi kan ta vek a ni zawk asin. Isua hi chhangper panga leh sangha pahnih tipunga mipui sanga hraipuartu kha a ni tih hi i theihnghilh lovang u. Amah ṭihna nena i lak luh tlem te hi daih zai takin Pathian chuan a hmantir thei che a, i mamawh dan zelin a tihpun sak dawn che a ni. Insurance hlawk ber chu Isua hnena insurance tih hi a ni. Leia i mamawh zawng zawng a pe vek dawn che a. Vanah Lallukhum che thei lo a khum tir bawk ang che. Thian duh tak, vawiinah hian Isua hnenah i ti pung ang u, i dah pung ang u, i invest ang u. Chu aia hlawk zawk thil dang reng reng a awm lo. Isua thlang la, lungawi takin hringnun hmang ang che. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak Kan hringnun hi duhthlan turin a khat a, a chang chuan kan thlang sual a, a chang chuan kan thlang fuh ve bawk thin. Duhthlan tur hi tam tak awm angin lang mah se, a tak takah chuan Lalpa, Isua leh khawvel bak hi thlan tur chhawp chhuah sak kan ni lo. Chu erawh chu kan hmu fiah thiam lo fo thin a. Nangmah lo zawk kan thlang fo thin a nih hi. Chu chuan lungngaihna leh buaina min thlen ngai lo. Chuvangin Lalpa, ngaithla mek tu hi tanpui ang che. Engtik hunah pawh duhthlan tur dik Isua chauh a thlan theih nan tanpui la. Thlarau Thianghlim awmpuina leh tanpuina ka rawn dil sak tak meuh a ni. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, Pathian hian keimahni kaltlangin thil tum a nei thin a, tih duh a nei thin. Mi aia thiam bik thil neih a ngai chuang lova. Hmelthat leh talent danglam neih a ngai chuang lo. A hman turin inpe ve phawt mai ang. Kan tih theih tawk chu a ho viau a ni maithei a. Mahse, a hman theih turin inpe rawh. Pathian rawngbâwl nan hian enge ka tih veng aw tia ngaihtuahna seng vang vang thintute hi Pathian malsawmna dawng nasa thinte an ni. Malsawm theitu khian a let tam takin a ti pung thei a, i ngaihtuah phak reng reng lovah a hruai thei che. Chu chu mi tam takin an lo tawng tawh a, keini pawhin kan tawng mek a nih hi. Pathian ropuina a lanna apiangah mihringte hi ropuiin kan lo lang ve mai tih te a va chiang tak em. Mihringin ropui kan khelh hmasakin Pathian a ropui thei lo va, keini pawh kan ropui chuang lo. Pathian a lansarhna apiangah Pathianin mihring a hung chhuak langsar mai thin a lo ni. Chuvangin Pathian hi number one ah dah zel ang che. Engtikah mah i inchhir ngai lo vang. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu. I remruatna hi kan va hmu thiam phak lo thin tak em. Keini chuan vawiin kan hmu a, naktuk a enge lo thleng dawn kan hre si lo. Mahse nang chuan a tukah kan ngaihtuah thiam phak hauh lo leh kan hriat thiam phak reng reng loh i ruahmanna ropui takin min lo hmuak a. Lalpa tuna ngaithla mek tu pawh hi tunah lungngai mah sela a ngaihtuah thiam phak loh khawpa hlimna lawmna in a hma hunah i lo hmuak a. Ruahmanna i lo neih fel sak diam tawh tih khawngaih takin Thlarau Thianghlimin hriattir ang che. Chumi tur erawh chuan nangmah ring tlat tur leh nangmah innghat tlat turin Khawngaih takin tanpui ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hlana i lo muthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Jakoba lehkha thawn bung khat rinna leh finna ka unaute u in rinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain thlemna tinrengin tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Tin, engmah tlachham lova in famkim a, in puma in him theih nan chhelna chuan thawk famkim rawh se. In zingah tu pawhin finna a tlak chham chuan mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se. Chutichuan a hnenah pek a ni ang. Nimahsela, ringhlel hauh lovin rinna neiin dil rawh se. Ringhleltu chu tuifinriat phone thli chhem len leh vawrh ang a ni si a. Chutiang mi Rilru bul bal nei lo, a thil tih zawng zawng a nghet lo mi chuan Lalpa hnenah engmah hmuh inring suh se. Retheihna leh hausakna, unau daikil kar mi chu chawimawia a awm avangin lawm rawh se. Hausa erawh chu tih tlawma a awm avangin lawm rawh se. Hlobet par angin a la ral mai dawn si a. Ni a lo chhuah a, thli lum tak a lo tlehin hlobet a ti vuai a, tin a par chu a rem a, a awmdan mawi zia chu a boral thin. Chutiang bawkin mi hausa chu a kalnah chuan a lo vuai dawn si a. Fiahna leh thlemna. Thlemna tuar hram hram tu chu eng a thawl e. Fiah a a awm hnuin nunna Lallukhum, Lalpan amah hmangaihtu te hnena a tiam chu a hmu dawn si a. Tuman thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah thlem ngai lo. Mitin mahni chakna hruai bo leh hipa an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Tin, chakna chuan no a pai a, sual a hring thin a, tin sual chuan a lo puitlinin thihna a hring thin. Ka unau duh tak te u, bumin awm suh u, thil pek tha leh thil pek famkim zawng zawng chu chung lam atangin Eng te pa hnen ata a lo chhuk thin a ni. Amah ah chuan danglamna leh herna hlim reng reng a awm thei lo. A thil siam te hmahruaitu ang kan lo nih theih nan ama duh zawngin thu tak lakah chuan min hring a ni. Thu hriat leh zawm. Unau duh tak te u, chung chu in hria e. Nimahsela, mitinin ngaihthlak chuh sela, thusawi chuh lo sela, Thin tinel rawh se. Mihring thin urna in Pathian felna chu a siam si lo. Chuvangin, bawlhhlawh zawng zawng leh sual khat liam chu dah bo la, thu tuh, in thlarau chhandam thei chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u. Nimahsela, thu ngaithlatute mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u. Chuti lo chu mahni inbum in lo ni dah ang e. Tu pawh thu ngaithlatu nia zawmtu ni si lo chu mi darthlalanga a pianpui hmai ngun taka in en ang chu ni. Ngun takin a in en a, a kal bo va, mi eng ang nge nih a intheihnghilh nghal si thin. Amaherawh chu tu pawh dan famkim zalenna dan hi bia. Chutiang a awm reng a, ngaithla theihnghilh leh mai thin tu ni lova zawma hna thawk fo thin tu ni zawk chu chumi chu a thil tihah malsawmin a awm ang. Tu pawh sakhaw ngaihsak nia inring a, a lei veng tha si lova mahni thinlung inbum zawk chu chumi sakhaw biak dan chu engmah a ni lo ve. Kan Pathian leh Pa mit hmuha sakhaw biak dan thianghlim leh sual tel lo chu hei hi a ni. Fahrah leh hmeithai te an hreawm laia kan leh khawvel bawlhhlawh kai lova insiam thin hi. Psalm 100 na. Ngilneihna leh rorelna thu chu hla ah a sang a, Aw Lalpa, nangmah fakin ka zai ang. Kawng tha famkimah chuan fing takin ka awm ang a, Aw, engtikah nge ka hnenah i lo kal ang? Ka inchhungah thinlung tha famkim puiin ka awm ang. Thil tha lo reng reng ka mithmuhah chuan ka dah lo vang. Kal peng te thil tih chu ka hua a ni. Keimah ah a bet lo vang. Thinlung luhlul chuan mi kalsan anga thil sual reng reng ka hre lo vang. Tu pawh a veng te a ruk a rel apiang chu chu mi chu ka ti boral anga mit sang leh thinlung chapo pu mi chu Ka ngai thei lo vang. He rama mi rinawmte chungah hian ka mit a fuk. Ka hnena an awm theih nan. Kawng tha famkim zawh tu chu chu mi chuan ka rawng a bawl ang. Bum hmang mi chu ka inchhungah awm lo vang a, dawt heh mi chu ka mithmuhah tih ngeiin a awm lo vang. Tuktin he rama mi suaksual zawng zawng hi ka ti boral ang. Lalpa khawpuia ta hi thil tisualtute zawng zawng ti boral turin. Psalm 200na Aw Lalpa, ka tawngtaina hi ngaithla la, ka au thawm hi i hnen thleng rawh se. Ka mangan nia ka lakah hian i hmai thup suh la. Ka lamah hian i beng rawn dawh la, ka koh hun che chuan mi chhang thuai ang che. Ka dam chhung ni te hi meikhu angin a zam ral a, ka ruh te hi thing thunung angin a sa a. Ka thinlung hi hlobet anga em hlumin a awm a, a vuai zo ta. Chaw ei pawh ka theihnghilh si a, ka rum thawm avangin ka ruh te hi ka tisa a bet tlat a ni. Thlaler tuivalawng ang ka ni a, khawram chhim buk ang mai ka lo ni ta. Ka meng reng a, chawng zawng in chunga amah chauh a awm ang ka lo ni ta. Mi dotute chuan nilengin mi sawi chhe thin a, ka chunga kawlh te chuan keimah anga awm turin anchhia an lawh thin. Vut hi chaw angin ka ei a. Ka in tur chu mittui nen ka pawlh ta si a. I lung nih loh em em leh i thinur avangin nangin mi la kang a, mi paih bo ta si a. Ka dam chhung ni te hi hlim ral lam tung tawh ang a nia. Hlobet angin ka vuai ta. Aw Lalpa, nang erawh chu kumkhua in i awm ang a, nangmah hriat rengna pawh chhuan zawng zawng thlengin a awm bawk ang. I tho vang a, Zion tlang chu i khawngaih ang, ani chu khawngaih a hun tawh si a. Ani, hun ruat chu a thleng ta. Chhiahhlawh te chuan a lung te chu an ngainain A vaivut pawh an khawngaih si a. Chutichuan, hnam tinin Lalpa hming chu an ṭing a, leia lal zawng zawng chuan i ropuina chu an ṭih bawk ang. Lalpa chuan Zion khua chu a din leh ta si a, a ropuina inthuamin a lang ta a. Pathiate ṭawngṭaina chu a ngaihsak a, an ṭawngṭaina chu a hmusit lo. Chu chu ṭhang thar lo la awm tur tan chuan zia ka ni ang a, siama lo la awm tur hnam chuan Lalpa chuan fak ang. Ani chuan a hmun thianghlim sang tak aṭangin a zuk en a, Lalpa chuan van aṭang khian lei hi a hmu a, mi tang rum chu ngaithla tur leh thi tura ruat te chu phelh turin Lalpa rawngbâwl tura mitin leh ramtin an inkhâwm hun a. Miten Lalpa hming chu Zion khua an hrilh thei a, a fakna thu chu Jerusalem khua an hrilh theih nan. Ani chuan kawng lakah hian ka tha a ti thum a, ka dam chhung hi a ti tawi a. Aw ka Pathian, ka vanglai niah te hian mi la bo suh ang che, ka ti a. Nanga kum te chu chhuan awm chhung zawng zawngin a awm ang. Leilung nghah chhan chu hma sangai phum tawh a ni a. Van te pawi kut chhuak a ni a, chung te chu a la boral ang a, nang erawh chu i awm reng ang. A ni, chung zawng zawng te chu silhfen angin a la hlui ang a, puan angin i thlak ang a, a lo danglam tawh ang. Nang erawh chu i pangai fo va, I kumte chuan ral ni reng a nei lo vang. I chhiahhlawh te fa te chu an awm reng ang a, an thlah te chu i hmah tih ngeihin an awm ang. Psalm 103na. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la. Ka kawchhung awm zawng zawng te u a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la. A thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a. Ngilneihna leh lainatna te a khum tir thin che a, i ka chu thil tha in a ti tlai thin a. Chutichuan, i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Lalpa chuan hnehchhiahna tuar zawng zawng te tan Thil fel te tih sakin ro te a rel sak thin. A kawng te chu Mosia a hriat tir a, a thil tih te chu Israela thlah te a hriat tir bawk a. Lalpa chu leinatna khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneina ngah tak a ni. Ani chuan a hau fo lovang a, a thinur chu a pai kumkhua hek lovang. Kan sualna te angin kan chungah a ti lo va, kan khawlohna te angin min thungrul hek lo. Van khi lei chung sang taka a awm angin amah ṭihtu te chunga a ngilneihna chu a nasa a ni. Chhak leh thlang a inhlat ang hian kan bawhchhiatna te chu kan hnen ata a dah sawn ta daih a. Paina fate khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭihtu te chu a khawngaih ṭhin. Kan taksa siam dan hi a hriat a, vaivut mai kan ni tih a hriat reng avangin mihring zawng a dam chhung ni te chu hlo bet ang a ni a, phul pangpar ang hian a vul ṭhin a, thli in a chhem a, a bo ṭhin a. A awmna chuan a hre leh tawh lo vang. Lalpa ngilneihna erawh chu amah ṭihtu te chungah chuan chatuan ata chatuan thlengin a awm ang a, a felna pawh an tuchhuan thlengin a awm ang. A thuthlun zawm apiang te leh a thuhrilh te awih tuma hre reng apiang te chungah chuan Lalpa chuan a lalṭhut phah chu vanah te khian a ti nghet a, a ram chuan engkim chungah ro a rel a. A van tirh koh teh u, a thu ngaithla a thu zawm thin chakna a ropui teh u, Lalpa chu fak rawh u. A sipai ho teh u, a duh zawng ti thin, a rawngbawltu teh u, Lalpa chu fak rawh u. A rorelna hmun zawng zawnga a thil tih zawng zawng teh u, Lalpa chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh. Psalm 4na. Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh. Aw Lalpa ka Pathian, nang chu i ropui em em a, chawimawina leh ropuina in i inthuam a. Nang chuan eng chu puan angin i inbel a, van te khi puan inchung angin i kai pharh a. Ani chuan a pindan chung nung kal khang te chu tuiah te khian a khang a, chhum te khi a tawlai lirah a siam a, thli thla chungah te chuan a leng a, a vantirhkoh te chu thi ah te a chantir a, a rawngbawltu te chu mei alh dur dur a chantir thin. Leilung nghah chhan te chu a phum a, kumkhua a a nghin loh nan. Nang chuan leilung hi tui thuk tak chu puan angin i sin tir a, tui te chu tlang chungah te chuan a awm pawh va. I zilh hauna avang chuan i tlan bo va, i khawpui ri thawm avang chuan a kal bo ta thuai a. Tlangah te chho va, kawrah te chhuk a. A tan hmun i buatsaih lamah chuan a pelh loh turin ri i kham a, lei chim pil tura a let leh tawh lohna turin. Ani chuan kawrah te chuan tui hna te tir chhuak a, tlang karah te chuan a luang a, chung te chuan ramsa tinreng te in tur a pe thin a, ramsa bengtung te chuan an tuihal an ti reh thin. A kamah te chuan chungleng sava ten awmna an nei thin a, thingbuk zingah te chuan an hram thin. Ani chuan a pindan chungnung atang te khian tlang te chu tuin a chawm thin a, lei hi i thil tih rah tein a tlai thin. Hlobet chu ran te tan a to tir thin a, thlai chu mihring hmanah a to tir bawk thin. Lei atangin ei tur a chhuah tir theih nan. Mihring thinlung tih lawmna wine nen, a hmai tih mumna tur hriak nen, mihring thinlung tih chakna chhang nen. Lalpa thing te chu a tlai thin, Lebanon tlanga sidar thing a phun a te chu. Chutah chuan sava ten bu an chep thin. Vacha erawh chu far thing te chu a in a ni. Tlang sang te chu sathar tan a ni a, lungpui te chu sazupui tan inhumhimna a ni. Ani chuan thla khi hun bi hriat nan a ruat a, ni khian a tlak hun chu a hre thin. Nang chuan thim i siam a, zan a lo ni thin a. Chumi hunah chuan ramhnuaia satin reng te chu an tla chhuak thin. Sakei bak nei vanglai te chuan an sa seh tur chu ha hum zuiin Pathian hnena ta an ei tur an zawng thin. Ni a chhuak a, an kal bo va, an awmna puk theuhah te chuan an mu thin. Mihring chu hna thawkin a chhuak a, tlai lam thlengin a thawk rim thin. Aw Lalpa, i thil tih te chu a va tam em! Finna in i siam vek a ni. Leilung hi i hausak nen a khat a nih hi. Sawta sawtui finriat a awm nasa tak zau tak mai chu. Sawmiah sawn thil bawk vak a kal chhiar sen loh a awm a, sate leh salian te chu sawta saw lungpui te a kal saw. Sawtah sawn Leviathan a awm. A chhunga inkhel tura i siam a chu. Chung zawng zawng chuan an nghak theuh che a ni. A hun taka an chaw i pek theuh thinna turin anmahni pek apiang an chhar thin a, i kut i phar a, thatna in an tlai thin, i hmai thup a, an mangang thin a, an thaw chu i laksak a, an thi a. An vaivutah chuan an kir leh thin. I thlarau chu i tir chhuak a, siamin an awm thin a, lei chung pawh hi i siam thar leh thin. Lalpa ropuina chu kumkhua in awm sel a, Lalpa chu a thil tihah te chuan hlim rawh se. Ani chuan lei hi en a, a khur thin a, tlang te chu khawih a, a khu chhuak thin. Ka dam chhung zawngin Lalpa chawimawi hla ka sang a, ka nun chhung zawngin ka Pathian fakin ka zai ang. Ka ngaihtuahna hi a tan thlum tak ni rawh se. Kei chu Lalpa ah chuan ka hlim ang. Misual te chu lei atang hian tih boralin awm se la, misuaksual te chu awm tawh suh se. Aw ka nunna Lalpa chu fak rawh, Lalpa chu fak rawh u. Psalm 500 Aw Lalpa hnenah lawmthu hril ula, a hming lam rawh u. Mitin zingah chuan a thil tihte chu hriat tir rawh u. Amah chawimawiin hla sa ula, amah fakin zai rawh u. A thil mak tih zawng zawng thu chu ti ti rawh u. A hming thianghlim chu chhuang rawh u. Lalpa zawngtute thinlung chu hlim rawh se. Lalpa leh chakna chu zawng ula, a hmel chu zawng fo rawh u. Aw, a chhiahhlawh Abrahama thlah teh u, Jakoba thlah a thlan teh u, a thil mak tih te hre reng rawh u. A thil mak te leh a ka a rorel chhuak te chu. Ani chu Lalpa kan Pathian chu nia, a rorel te chu lei chung zawng zawngah hian a awm. A thuthlun chu kumkhuain a hre thin a, chhuan sang ka thlenga a thu lo pek chu. Abrahama hnena a thuthlun leh Isaka hnena chhechham chu. Chu vek chu thuruat atan Jakoba hnenah ti nghet a, Israela hnena kumkhaw thuthlung atan, Kanaan ram hi ka pe ang che, i ro chanpual tur chu, tiin. Mi tlemte chauh an nih lai khan a ni tlemte mai, chumi ramah chuan mikhual an ni nghal si a. Hnam hrang hrang hnenah an kal lawr an kal lawr a, ram hrang hrang atangin mi hrang hrang hnenah tuma hnehchhiah a phal lo va, a ni, anmahni avangin Lalte pawh zilh hau va. Ka hriak thih a te chu tawk suh u la, ka zawl nei te pawi reng reng pawh khawih suh u. Chumi rama tla turin ṭam a ko va, ei tur reng a awm loh tir ta a. An hma mi a tir a, Josefa chu chhia loh atan hralhin a awm a, a ke te chu kawlin a ti na a, thir khaidiat bunin a awm ta a. A thu a thlen hma loh chuan Lalpa thuin amah chu fiah thin a. Lalber chuan mi a tir a, a phelh a, a chhuah ta a. Mitin roreltu ngei chuan a chhungte chunga hotu-ah leh a sum zawng zawng chunga roreltu a siam a. A miliante chu duh duh a phuar tur leh a upa ho tifing turin. Israela pawh chu Aigupta ramah kal a, Jakoba chu Hama ramah chuan a awm ta rih a. A mite chu nasa takin a tipung a, anmahni dotute aiin a tichak ta zawk a. A mite haw turin an thinlung a inlam let tir a, a chhiahhlawhte chunga ver vek taka ti turin a chhiahhlawh Mosia chu a tir a. A mithlan Arona nen anni chuan a chhinchhiahna te chu an zingah an entir a, Hama ramah chuan thil mak te an entir a, ani chuan thim a tir a, a ti thim ta a, tichuan a thu te chu an hnial ta lo va, an tui te chu thisenah a chantir a, an sangha te chu ti hlum ta a, an ram chu chung uin a khat ta a, an lalte pindan lam pawh. Ani chuan thu a sawi a. Tichuan, tho tam tak an lo kal a, hrik pawh an ram chhung zawng zawngah a lo kal bawk a. An hnenah ruah aiah rial a pe a, an ramah chuan mei alh zawk zawk a pe ta bawk a. An grape hrui te leh an theipui kung te a ti thi a, an rama thing te chu ti tliak bawk a. Ani chuan thu sawi a, tichuan khau khuap te an lo kal a, pangang te nen chhiar sen rual loh mai hian chung te chuan an rama thlai tinreng chu an ei zo va, an lei rah te pawh an ei zo ta bawk a. An rama fatir awm zawng zawng a ti hlum a, an chakna zawng zawng rah hmasa ber te chu. Tichuan, tangkarua leh rangkachak nen a hruai chhuak ta a. Ama hnamte zingah chuan mi chak lo pakhat mah an awm lo. An chhuah lai chuan Aigupta ho chu an lawm a, anni chu an lo hlauh tak avangin ani chuan hliahtu atan chhum a zam tir a, zan a en turin mei a pe bawk a, an dil a, tichuan vahmim a rawn hruai a, van chawin anmahni a ti tlai ta a, lungpui chu a hawng a. Tichuan tui a lo chhuak dur dur a, hmun rawvah tichuan lui ang maiin a luang ta a. A thu thianghlim kha a hre reng si a, a chhiahhlawh Abrahama nen khan. Tichuan a mite chu hlim takin a hruai chhuak ta a, a mithlante chu hlasa chung zelin tin hnam tin ramte chu a pek sak a. Anni chuan mitin thawh chhuah sa chu an luah ta a. A thuruat te chu an zawm thei a, a dan te chu an vawn that theih nan. Lalpa chu fak rawh u.